Pu Chalhmingthanga Lallen ka inkawm leh thei ta hlauh mai. Upa te an tawn hriat min rawn chhawp chhuah sak thin hi lawm awm hle mai. Tunah i lo ngaithla ang. Pahming chibai le. Aw chibai le. Hei kan inkawm leh thei dawn a, a lawmawm hle mai a. Aw keipawh ka lawm e. Chuan i thil hriat mak sak deuh deuh rapthlak bawk si, khang thla rum ang chi te kha mi hian an sawi a, khang te kha a bul deuh hlek atanga hriat a chak awm riau mai. Mak sak nge rapthlak tih zawng te hi nang lo mai thei a, mak tih zawng te pawh inang lo mai thei a. Kan mak tih hi min an ti ve lo thei a, tin min rap deuh tiang te, tiang deuh chu nia, enge thla rum atang khan kan han ti dawn em ni? Aw, pawi miah lo. Kan sawi deuh mawlh mawlh mai anga, ram buai lai Sangkhazaw 73 kum niin ka hria. A ni leh thla te chu le ka hre tawh lo va. A kum chu 73 kum khanin ka hria. Khatih hun lai khan buhpui, buhpui kan ti mai a, thlasik November thla vela seng ang chi kha kan la ching uar a. Kan lo ramah sarual sanghal an tam em em mai a, a la zai thei loh deuh tih hun lai hi nia. Zan riak hian ka veng a, chawlhni Sunday te ka hmang a, kan lo kha a dung Zopa thil sawiin han sawi ta ila, a dung kha hlamza vel emaw aniang, lo huahtlam Kan sa daih a. A lu lam leh sir lamah khan sanghal sarual leh a mal hian rawn ei thin a, chu chu ka veng a, ka tlaivar deuh thak thak a. Chhun lamah hian ka mu mai thin a. Tum khat chu buaithlak deuh mange ka tia thawh lai lai takah khan buh Kawng ka keu chho vat, zan thimah te eng emaw thing bul lung bul han chhuih palh tur awm ang te ka ti fai deuh a. Tum khat chu dar hriat vel hi ni tawh ang a, thlam atangin khawnge lo lu lamah ka han Chho tawh nge ka ti a, kan let leh lawk ang a, tun lamah mei chhem tur te thingro ka chep vek a, tin thawm tina deuh tur a khat tawk a, changel hnah han vuak puah thuai thuai tur te hi ka pu khawm a, rawl ringawt kha chuan ka aw chhang deuh bur tawh ka au na vel a. Chuti chuan ka inbuatsaih a chhun lamah zan dar hriat tham vel a nih ka ring a, ka chho va, ka hmaah khanin thawm eng emaw hi ka hria sa emaw ka tia. Kan ve mahse a sa thawm kha ni lovin ka hria. A lo chhuah a khawh te rem takin ka tia mau fei pali panga zum sa hi ka pu chho a, chutia ka chhoh lai chuan thlam atanga hla vak loah khan thawm chu ka hre ta. A thawm kha ka hre leh ta lawh. Rawl lampang kha ka hre ta thung a. Awi awi han ti ngawih ngawih hi niin ka hria. Ka dinhmun atang khan hlam nga hlam ruk vel lek hi niin ka hria. Ka ve a, engah mah ka ngai lo. Sanghal rawl a ni lo tih kha chu ka hre mai a. Mahse sanghal khawh tur lampang kha. Ka rilru a lian a, khati lampang ngat kha ka ngaihtuah a. A tawkin awi a ti leh thin a. Ka hriat tirhna atanga hmun awm ka thlen khan a hlat zawk leh hnaih zawng kha a ngai reng mai. Ka thlenna hun tawmah khan ka a ti leh khan a hlat dan leh hnaih dan kha ngai rengin ka hria. Mahse chuti lai chuan ka a sanghal lampang kha ka rilru a lian a, ka ngaihven vak lo. Chuan lo lu ka thleng chho dawn ka inngahna ka Awmhmun tur ka ben ka ben belna tur ka thlen hma chuanin ka hriat dan chuan hei eng emaw tui emaw kan han in a eng emaw kan han ei kan han lem sual deuh a kan han hak deuh khawlh ang deuh hi ni berin ka hria tichuan vawi hnih vawi thum an ti a. Chu chu sanghal thawmah ka ngai a, uluk leh zualin ka veh ta. Khai aw, i rilru a sanghal hlir awm vang a niang. Aw, sanghal a nih ka ring a, uluk zawkin ka veh a, a ni lai awma ka ngaih kan thleng kha. Khatiang lampang kha lo awm si lo a, naupang mak keng ti zeh nge aw ka tia, kan ngaithla leh vang vang a, ka chhakah chuan chutiang bawk chuan vawi thum an ti leh a. Khai aw. Eh, sanghal a ni lovang. Ngaih chak vak chi nih loh hi tih ngaihdan kha ka nei a. A sanghal lam tak tak zawk thawm hriat tum dang sir leh lamah khan ka beng ka dawh leh ta. Chu chu a thawm ka hriat dan a nia. Thla rumah pawh ka ngai chuang lo a, engemaw maksak deuh mai mai a thla rum pawh hi ka hre lo tin thla rum an tih hi an sawi ka hre thin a, mi sawi ka hriat dan hian ka rin danin engemaw rum han tih ah Inrum thaih ang zawng leh rawl rapthlak deuh a an ti vel turah hian thla rum an tih ka lo ngai a. Ka hriat lai chuan khatiang lampang thla rum ang zawng pawh khan ka lo ngai ka ngai dal ang reng khawp a. Ka au tlaivar a, a sathawm dang pawh chu ka hre lo ka thawm nat avang khan An rawn lut an rawn hnai ngam lo te pawh a ni ang a. Kawl a eng a thlamah ka chhuk thla eirawng ka bawl tih vel khan zual ko hmel ka hmu ta. Khai, chu chu ni ngei a ni maw? Khua ah nuva lai deuh mai a pum nain a thi thut mai tih Thu min rawn hrilh a. Chu chu ka hawng a, hetia chhiat tawk te chhiat mitthi kan han invui zo tlai a, lusun chhungte hnena a hnukhawi deuh awmna zingah khan ka tel ve a. Nizana ka thil thawm hriat te kan sawi mai mai teng ka te kan sawi chu a thla rum a nih chu min tihsak ta mai a. I hla em min tia a lo enah pawh ka en len e. Thla rum a ni tih chu hriat chu hlauh pawh ka hlau deuh mahna. Mahse hun kal tawhah nizan a mi daih thla rum a nih chu in tih avangin in sawi ang chu ka pawm ve a ni mai a. Ka ti chu chu keiin ka hriat laia thla rum ni awm pawh a ngaihna ka neih loh kha. A tuk daih ah thla rum min tih sak a nih chu. E e. A nih, a rawn rum awi a tih lai vel khan hmeichhe aw nge mipa aw? E, hmeichhe aw. E, dik ngei nih chu. Umm. Hmeichhe aw hi ni. A rap thlak duh dawn em mai a, chutiang ram palai leng zan thimah leh nghal phei chuan maw? Marawh chu i rilru a sanghal hlir awm avang khan sanghal tur ang hlir khan i ngaih tlat avang i hlau lo mai mai nih chu. A ni ang aw. A sanghal khawh tur ngaihtuahna rilru pu khan ka rilru a lo lian em a ni kha tih lai khan. Khawhar ina han han tih takah kha chuanin A dang dang chumi khami pawh chu chutiang ka tiang chuan a hria sin tih vel te khan sawi zau ta zel a. I hriat zan tho chuan maw? I ni lo ve tun hma a i mi ten thlarum an lo hriat kha. Hmanah chumi khami te chuan an hria sin tih vel kha an han sawi belh ta zel a. A kei pawh chuan A hun lai engah hma ngai lo kha a liam daih tawh hnuin min rap deuh leh hnuhnawh a nih chu. A zan zan vel han len chhuah pawh chak awm lo rum rum dawn nih chu. Umm lo awm deuh tur a si. Thil a nih phung ang lo a awm hi chuan hlauhawm mai zel a maw? Ni e. Lui zatthlak zawng a ngaihtuah chuan a lui zatthlak ang reng mai mai khawp mai. A hriat ka hriat lai te khan rilru dang hriat tur dang ngaihtuahna rilru lian deuh pu lo ila chu Ngulthli te pawh chu ding ve uai uai ang chu. Hriat mai mai ah chuan. Hlauhawm deuh tur nia, rapthlak deuh tur nia maw? Thawm dang hriat tum tlat khan ka beng ka che kha ti lamah khan ka rilru ka lo pe nasa em a ni. Chu lo chu enge thil chutiang lampang ang chi Aw, chu chu lo duh tawk ta ila mak mi ten mak an ti ange maw tih chu ka hre lo a, kei chuan mak ka ti a, a rei pawh la rei lo, chu chu kan sawi leh lawk ang a. Aw, kan khua atanga KM sarih zet velah hian Sanghnih pakaw kum khan thlawhhma ka la ve a, thing ka vat a, ka pho ka duh ang tawk ka pho hmain Aizawl ka zin san a, ka zin hlanin zanah a mi fimkhur lo ten meizial bung an paih a, chumi kang chu ni ka ring a, a kang lo kher mai a, mahse Khawh fai ṭal chu ka duh bawk sia, chu chu mang khawhin ni khat chu ka fe a. A ṭhahnem ka lo ngai deuh nge ni ka duh aiin ka lo haw tlai a, kan khaw chhim lam a nia, Saithah nena kan inkar lam. Hemi Marpara kawng motor kawngpui atanga han pen leh chhawn atang pawh hian KM hnih vel a la ni ang a. Motor kawngpui ka tlai haw kan chhuak chu sana kan ena a lo tlai hle tawh mai a. Kei hi theih patawk a ka kal loh chuan ka thim chhia ang chhung ten min ngaihtuah ange ka ti rilru a. A tlan chu ka tlan em lo a keimah tawkah ka pen ka pen a. A rit te ka ak lem lo bawk a, a tlan zawng ka tlan lo, chuti khawp chuan ka kal chak a. Chutia motor kawng a kan kal chak teng ka tih atanga KM khat ka kal hman ang tih chuan kawng phei Lamlian motor kawng ngil deuh laiah hian in lam kan hawi a, hmeichhe pahnih Saithah lam pana rawn kal hi ka va hmu ni. Khai. Ka hmuh tirh phat khan hmeichhia ni tih chu ka hre mai a. Amaherawh chu tute nge an nih tih erawh chu ka hre lo a. Keiin ka pan a, annin min pan bawk a. Kan inhlat lai pawh khan ka mit ka la zauh a, ka va en leh thin a. Tute an nih tih ka hre chuang lo. Kan inhnaih deuh hlek hnu kha chuan Kan khaw hmeichhia nula an ni tih hi hrechiang nghalin ka inhria a, pakhat zawk chu. Khatia kan han in tawk tur chiah kan inhmatawn lai tak khan a tlai tawh tawh nen engtizia nge ni ta va pawimawh awm ve. Ka tia kan bia kha mi chhang ta miah lo mai a. Ka biak Lallen nula nia ka hriat khan Saitai a chhungkhat laina hnai an nei a. Chumi te ah chuan eng emaw pawimawh leh tul riau A awm nia ringin ka bia ni. Mahse min han chhang ta miah lo kan rawn inpel zo chiah kha mak ka ti deuh a. Min chhang ngei tura ka ngaih kha. Mahse min chhang ta si lo ka mak ti kha kan leh hawi a, ka hmu ta lo mai a. A fa mak ve. A mak khawp mai chu chu. Umm, i tawk ngei hriat chiang deuhin. Khatia kan inpel hnua ni kal lehna lam tur pawh kha Han leh hawi khan kawng la lang thui deuh mai hi nia. Kawng kawi a han liamna hman tur awm lo, kawng ngil la thui deuh mai hi. Mahse khangah khan an kal kha ka hmu ta lo mai a. Amaherawhchu Mak ka ti ve mai mai nih chu. Eh, thil mak, thil mak chu tling lawm. I tawk chiang bawk sia maw? Aw. In chu lova, i biak khan an chhang miah lo bawk che a. Chhang miah lo. In hawi let leh a, i hmu leh tawh bawk si lo kha. Aw. I, i hmelhriat kha chu ni chiang sia tiraw? Ni chiang e, kan veng nula ah chumi kha mi chu ni tiin a hming sawi la an haw mai ang tih erawh chu ka hlau rum rum a. Na, a hming sawi lo kha a pawi lo. Aw. Thil thil mak ve tak chu ni chu. Tin, chumi ah chuan a hnu zelah eng emaw inkhua velah chuan thil thleng a awm em? Chu a thil thleng lampang chu a awm ka hre lo, ka hmuhna in lampang ka hmuhna atanga ehh Leopa thil sawiin sawi ta ila lo fing khat ti mai ang hlam zawngin hlam za ang zawng ten sawi ta ila. Chulaiah chuanin i tlangval pakhatin two wheeler a chuang a nia a hmutu chu keiin a kal lo a, two wheeler ah chuang a ani chu kan veng tlangval chu Saithah lam hawi a kal a ni thung a, Two wheeler in a mi hmuh chu kan veng hmar lam hawi a la len pan a kal ni tur hi nia. Ani chuan inpel lovin intawk ring taka kal kha tawh tur kha hmu ta lo mai ni. A mak hle mai a. Chulai vel chu tun hmain sawiser te a awm ve em? Engtin a? Chulai hmun chu tun hmain sawi sawi sep a kai ve em? Aah, chuti zawng phei chuan a kai pawh ka hre lo. Umm, a thil mak ve tak chu ni. Nangmah chuan i hlau ve em chumi i tawn chuan? A hlau lem nang, a hlauh tur pawn chu ka hmuh dan chu kan veng nula hmuh khan ka hmu tlat sia. Mahse, i hawi let a i hmuh leh tawh loh khan mi tam tak chu ni ila chuanin kan hlau fiau ang. A ni maithei. Chutia mak ka tih hnawh pawh chu a hlau ang zawng chuan ka hlau lo mak erawh chu ka ti ve khawp a. Mi phei ramhuai nula pawh ka ti lo, min ramhuai nula hmuhin min sawi a. A dik ve reng alawm, an sawi dan pawh chu maw? Aw, Fiamthu deuh hian ramhnuai nula i hmu ni maw min tia ka hmu lo, Lallen nula ni ka hmuh ni. Ramhnuai nula ni tih chu sawi la, ka pawng sual ang chu te ka ti mai. Chu chuanin Kohhran upa i ni tawh em? A ni daih tawh e. E e. Chu a mi zawh takah chuan Sanghnih pakaw kum khanin ka hria April thla hi ni chu mangkhawh haw ka ni a. Upa ka nih te chu rambuai lai sawmsarih pasarih kum khan kan ni tawh a. E khai aw va ni rei tawh ve. Upa ringawt pawh kum sawm ngaitling tep tawh nih chu upa ni ringawt pawn maw? Kan hnaih ve deuh thuak thuak tawh mai aw. He Pathian malsawmna i dawng nasa hle mai. Tum khat chu ka chhang chiah. Chalthuama nen hian inrinnin chawlhni chawhmeh hrui chi khi khiang kan tia teirei hnar ngawpuiah hian kan kheh dun a. Chuti lai chuan meizial ka zu a, ka dum bur ka ti bo daih mai a. Thawh tan niin ka zu zawng a, ngaw hnuaiah ka kalna te te a, a nuam lai leh hrehawm laiah hnahthel ka thai a tikhan uluk deuh ka zawng a, haw leh khatah hian ka ralah hian Hmeichhe tleirawl za em em mai nui awr awr ang hi ka hria lo mawle. A va mak ve. A eng chu ni maw ka tia. Saitha lam nu ho chawhmeh zawng te maw nih ve ang aw tih te ngaihdan ka nei a. Saitha nena kan inkar lam a nia. Mahse, mihring ni ta sela an nuih chhan thusawi eng emaw tawng kha hre turah ka inngai a. Mahse, khatiang tawng lampang kha ka hre miah bawk si lo. Hmeichhe tleirawl za em em mai nui hawk hawk ang hian an ti leh thin. Ka kalna lam, ka kal tumna lam kha a ni bawk chiah. Sakei te hi a nui mai mai thei te hi an tia. Tih thawm te mi sawi thu thang vel te ka hria a. Mahse, a eng pawh ni se ka piah phawt ang sakei a nih pawhin la awm a nih chuan mi hriat hmain ka rel ru thei ang. Ka ti rilru a, ka ve ta lo mawle, thawm dim deuh hian ka fimkhur theih tawpin ka fimkhur a keipawh ka hnaih hret hret a, an ti leh an nui leh hawr hawr thin, ka hre mang si lo. Ka hnaih hret hret a, ka hnaih deuh tak hnu khan per te nghing laih laih hi ka hmu ta. Anmahni chu ka la hmu lo a, ka bawk khup titih hian ka tling a, chem ka hum ruh bawk a, kan hnaih hret hret kan en chiang ka. Bond inkhai thi deuh ah hianin varihaw pahnih inchhaih nge ni insual an lo nia. A va mak ve. Nangni mai mai hi ni maw lo ni ni ka ti ril ka thlir reng a, khatia ngawi reng a ka thlir reng lai pawh khan a ang tulh tulh hian ka hre mai nui. In man theih mai nge maw? Engtiang ka tih dawn cheu chu le ka che ka ve dan te pawh awm ang e ka tia. Mahse keipawh pawn eng emaw te thil tih che leih leih ngai chi kha lo nia. Tiang ka tih nghing vel kha an rawn hmu ta a nih ka ring a. An tlan chhe ta. Chu mak mak leh lo te ka ti mai mai a. Chu chu nui ang chiah te i hre tho sia maw? Aw, va ri haw i an in sual nge ni an in a nu leh pa an in chhaih nge ni a chuti zawng chuan ka fiah bik miah lo va. Aw. Ni va ri haw ni tih kha chu ka hmu chiang a. Dawi zep tan deuh phei chuanin ramhuai nui nasa mai tih tur chu nih chu. Fiah lovin haw san ta ila chu a sawi mak ve thei khawp ang. Mahse Tanpiat rannung sava an lo ni a. Hetiang te hi a fiah ngam ta zel ila a ho engemaw mai mai te hi a lo ni thei ang em maw tih te mi ngaihtuah chhuah tir a. Chutiang deuh hlek bawk chu a dang kan sawi leh dawn em niang? Thlawhhma tut lamah kan nei ve a, a hla deuh hlek a, Zawlchhiar Zawlchhiar ram tin kan vuah a ramah pawh kan pa kan pi pu te atanga ram hminga an lo neih tah chuan ka riak kan riak thin a, lang hi chuan a hahthlak deuh a. August thla vel a ni in ka hria tarik chu ka hre tawh lo. Ka nau ka chhang chiah nichina thui ka khehpui ka tih leh an mak unau a piannu unau te nen thlam lian deuh mai an inṭawm a. Ka thlam sak ka la peih ve chiah lo kei pawh eng emaw chin tah chuan ka riak ve a, kan riak ho deuh dur dur thin a, kar khat chu anni ho khan insu awl deuh hlek an riak duh ta lo, keimahin ka riak a. Zan khat chu zai ni chiah lo ang emaw chang chuan zai ni than te hian ka hria. Tawng lawng lawng te marawh chu an thusawi eng nge an sawi tih hriat theih si loh hian. Zan thim dar sarih a khua thim fel zet tih hi ni e. A eng chu ni ta maw ka ti ka ngaithla chiang a, thlam atanga hla vak lo vah bang tlang bawkah te hian vah bang hi a awm a, mi vah bang hi chulai chu niin ka hria. Ka va kal a. A hnuai ka thlen veleh khan reh leh daih thin a. Ka kir leh thlamah ka awm a, ka thlam ka thlen atanga rei vak lo ah chuan an ti leh thin. Vawi hnih ka kal a, mahse ka kal khan a hnuai ni awm a ka thlen khan an reh leh daih a. A vawi thumna chuan ka insial phek ve ta deuh a, ka va kal leh a, chu chuanin aah eng rilru nge ni ka put ni, ka va tawng ta lawng lawng a ni thawm ka va nei a, e. Kei pawh ka khua har ve tho alawm, thlamah lo kal rawh u. I inkawm ang u zai in tih pawhin kan zai ho ang a, kei pawh ka khua har ve tho alawm. Lo kal rawh thlamah i inkawm hlim ang u. Ring deuh deuh hian ka va ti a. Chutiang a nih loh in tih loh ve ka ti tha ye te in ti nih chuan ka hlau chhe te lo chu nia. Hetia in mi tih mai mai tur hi ka ni lo. Chung lam ta ka nih hi. Tih te kha ka vat inhrosa vel a nih chu. Aw aw. A dik chiah lo kha kha. Ring deuh deuh khan ka va ti a. Ka thlamah ka kir leh ta. Atang chuan engmah kha ka hre zui leh ta lo a. Chu chu Sanghnih Ah sawmkua pakua kum kha le. Eh, i hlau, hetiang lampang hi i hlau lo hrim hrim tihna a ni maw? Ah, Pathian zarah ka hlauh zawng lampang hi chu ni lo. Umm. Duh tawk ila remchangah, remchang dang thlir leh ila. Eh, awle, a lawmawm lutuk e. I tawnhriat te ngaihnawm a, beng i titlai kan lawm lutuk e. Eh, keipawh ka lawm e.